khovel changkan nein a hrin chua olsam taka kanin biak po zung thei nan pon changkang tak tuna chuan mizo mi pui ta puin kan hum ta fer fur mai phone nei na chuan phone call po kan dongin kan call chuak reng thina ma se mi thi to hne atanga phone call dong hi chu sei tur an la tam kher om love sei tur ting ero an om ve fo mai sang kha jukwa samsari pasari august khan mary dit chu kar khatvel oklahoma usa damdo ina a oma kar khatvel om nu chuan damdo ina tang chuan a chuaka ina a ho chu anu hne na tanga ale khadon alai chin u naw akom ngai em Charlie Jean thi thu aron hril na chu a hmu a thiar zoti chu a phone a ron ri a hi Mary Charlie Jean ka ni aron ti tatlat mai Mary Jean chuan hau hrep pa in phone chu ada ngal thuai maya ma se phone chu aron rinon le a ama Charlie Jean ngei ani thu le damdo ina a omlai po abula a omreng thu te adam thato ti te damdo ina a omlaya athil ti midang tu mainan hriat ve lo te chu aron sei ta nual maya a o chu a chang le a ringa a chang le a zoya a pon hluo boka Mary chuan a cousin o ngei ani ti a hrachiang tlat aron betu chuan Mary karong kol le don chenia ati a phone chu top ta a Mary chuan mak ati kher mai athil sei tam tak te chu tu ma hriat pui lo te ani tlat mai si ani hetiang deuh bok hian sangha zakwa somsari kuma bok khan tiurin khua ami ema portokal si chuan apasal damlo damdoi ina omchu a ompuya jinglam darli vela chuan a pasal chu ata thla a ti chuan a ruang ten singsak fel nu chuan in lama a ho santa a in a thlen nu chuan dar sari a phone chu aron ri a pasal o ngei mai chuan ema enga tinge iwaron kal harve kalau ngak reng che asin aron ti tatlat maya apu chiang kher mai ema pasal hian adam lai pun damdo in atang hian dar saria ema hi a hnen aron thlen lo chuan aron call zia thina a thi nu po hen kum tam tak chung chu dar sari pel dewa hian alaron befo tamai ani hetianga mi thi phone call hi sei tur om nuala rei tak an in bengai lo tlang pui tin an o hi a phone deuh hluo zel boka la dewa mi angin aritlang pui thina ni azermi parapsychologist howin an ngai dana chuan mi thi tharau te hian minung te biak po an tum hian an ma ni chu tharau taksa nei lo an ni to awangin engma o an chu in thil an khoi thei to lowa ma se an ma ni chu engemo energy hlom an ni ve dewa wangin electrical energy te leihip na zungzam geomagnetic energy te le mihring thluak atanga chakna tharui chuak psychokinetic energy te chu manga chung te nen engtin emotang kopin chung energy ring chuan thom te ron nein an ron in lar ve thei thin a an ngai ani phone call te po phone line a electrical wave om kha engtin emoron mang telin an ron be thei ani an ring berani The Screaming Tunnel Niagara Falls atanga Toronto le New York in kalpo na rail kong noya leiver Screaming Tunnel hi lungphu thalo nei te tan chuan film khurangai hle ome an soidan chuan tun ma kum engemaw zat liam to a khan helei hnuai lu na chim lama hian farmhouse om thina zan khat chu a chan hriat lawin chu farmhouse chu akang ta hlu maya a chunga chuan mei chano pang pakhat hi atang buka a chua thei hnuwa chuan chu leivera chuan tlan lutin tranpui tu kovina autur tur maya ma se tranpui tu tur anom ma in mei chuan ron manin akang hlum zui ta ani chutarang chuan he leivera hian atharau chu acham bang tarenga leiver tlo tu te puin nol emo leitar emo antal al apiangin tre thom rap thlak tak mei chuan hre thin ani an thi thak thlengin mei tial tu chu a ran khum to mei thin